Costa Rica ramah chuan an hnam motto hi Pura Vida an ti a, nun thianghlim tihna a ni. He ramah hian hmun tinrengah thil nung hmuh tur an awm a, nungcha chi hrang makta duaih zat ve chuang awmin, He ram hi nungchate pial ral pawimawh zinga mi a ni. Chung nungcha zinga hming thang tak pakhat chu Savate takte, Hummingbird, hi ni a. Hummingbird chanchin hi ngaihnawm tak a ni a, an thlawh thiam dan em em te hi a mak a, sava mawi tak an ni bawk, an hring tle zak mai a ni. Hmun thenkhatah chuan hmuh harsa tak an ni a, an hnathawh erawh chu hmuh hmaih theih a ni lo thung. Pangpar siamtu an ni a, ngaw thei rah siamtu an ni bawk a. Nungcha chi tinreng tan hian an tangkai a ni deuh ber mai awm e. Caribbean thliarkar boruak lum tak leh Pacific tuipui inkarah Costa Rica ram hmun hring nuam tak hi awmin Central America laili laiah a inkhuh a. Pangpar chi hrang hrang a tam a. A par tlantu nungcha te tak te te pawh an tam hle. Khawchhak lam tlang ram ngaw sir lamah chuan ram zau tak mai a awm a, a chhungah hian sava te tak te te an tam mai a ni. Hmuh loh palh awl tak an ni a, inches hnih ve lek a sei niin khuai aia lian deuh chauh an ni. Tuna kan hmuh lai hian a tukhum sam parh deuh lai hi a hming put chhan a ni a, Black Crested Coquette an ti a. Tunah hi chuan he savate hi an van nei hle mai a. Par zungah tak verbena par zu a dawt a ni. Hetiang par zu hi an tan hian a hlu hle mai a. A pa pakhatin a rawn chuhpui ve ta hlauh mai. A par zu tlan lai hi hum a duh chang chuan a tet ang ai hian en theih a ni lova. A huaisenin insual pawh thei ve tak mai a ni tlat a ni. An insual hian thlawk chunga boruaka dingin an insual mai thin. Dil char char chungin an in en ran mai a. Tunge che hmasa ta ang? Hummingbird hi rilṭam hma tak mai an ni a. An par zu tlan lai venhim hi thih leh dam thil a ni bawk. An insual hi an inkhawih tam lo va, an peih rei danah an infiah a ni deuh ber zawk. A rawn chuhpuitu chuan pangpar zu chu han dawt a tum a, mahse a tum angin a awm thei lo tlat. A chak zawk chuan a lawmman chu a tlan zui ta a, man hla a ti hle mai. Costa Rica ramah hian kum makta duaih kal ta atang khan pangpar zu inchuh vanga buaina hi a lo chhuak tawh a. Anni hi ram hmel hmang lan dan siamtu an ni bawk. Costa Rica ramah hian. Sik leh sa chi hrang hrang a tam hle mai a, a ram hi West Virginia state ang tiat vela lian a ni a. Thingṭona hmun, mahse ram ro tak ni si te, ruahtui tlak tamna ngaw te, Tlangkangin a siam ngaw, chhumin a bawh deuh reng te leh tuiin a chim thin tuipui kam ngaw te awmna a ni. Costa Rica ram hi thlai leh ramsa te tan khuarelin a duan lei, bridge, ang deuh a ni a. Hmun hla taka pem tur ramsa ten an zawh thin. Thenkhat chu an cham bang a, chuvangin nungcha chi hrang an tam ta em em mai a ni. A ram chhung ngaw leh boruakah hian he planet chhunga nungcha mak danglam ber ber te an cheng a ni. Thlai leh nungcha te hian kawng chi hrang hrangin inzawmna an nei zel mai hi a lo ni a. Kum Maktaduai 18 vel kal ta ah khan nungcha thar a lo chhuak a. Nungcha mak danglam deuh mai, sava te tak te, tle zir zer hi niin thil chi hrang hrang inawm pawlhna Costa Rica ramah hian a lo insiam ta a ni. Hummingbird hi pangpar zu ringawt ringa khawsa chi an ni a, an pian danglam tak hi pangpar zu dawt remchang tura duan an ni bawk. A thla insiam dan hi a danglam em em mai a, an thla hi number eight ang deuh hian a zap thei a. Hei vang hian khawvela sava zingah hnung zawnga thlawk thei awm chhun a ni. Nilenga pangpar zu dawt tur chuan hetiang thiam thil neih hi a tul ve reng a ni. Costa Rica ramah hian hummingbird sava hi chi sawmnga chuang an awm a, ram leilung hmel hmang siamtu pui ber zinga mi an ni tlat. Pangpar mawi tak tak te hi sava te mit la tura siamtuin a duan a ni a. Mahse he sava hian pangpar tlan tur hi a duh tui nge? A pangpar zawk hian amah tlantu tur duh a thlang zawk hriat a ni lo a. A ram laili hmun hnawng leh hmun sang chuan hnuai lamah chuan thlai mak tak mai a awm a. He thlai hi Heliconia romanesis an ti a, a par awm dan hi sawifiah mai pawh harsa tak a ni. He pangpar hian chi thlah a mamawh a, mahse puitu a mamawh thung. A chi inthlahna tur lai hi a insi thei lo va, chuvangin puitu zawngin a inti it awm ta ni. Tuin nge pui ta ang le? A puitute pek turin a parah hian zuthlum tui tak a nei a. An chi thlahna tur hian hmanraw pawimawh tak a mamawh a ni. Sava hring mawi tak mai hian a rawn pan ta a. A par zu chu dawt thei dan tur a ngaihtuah dawn a ni. A par zu awmna hi a thuk khawp mai a, dawt harsa tham tak a ni. Mahse sava hian tih dan tha tak a hria a ni maithei. A hmui hi a kawm tha a. Pangpar zu dawt nana remchang tak tur a ni. Ama tawkah a taksa a sei tha a, a mei hmangin boruakah a ding thei a, heti hi chuan a dawt thei mai thei. Mahse hma bak a la tam. Pangpar awm dan hi a kual a nih avangin a hmui hi 90 degree ang tluka a kawm a ngai a ni. A han tum tha leh dawn ta. A tum ang takin a ti thei ta a. An hmui kawm tak hi heng pangpar zu dawtna atan remchang tak a ni a. A pangpar insiam dan pawh hi sava hmui rem tur tak a lo ni ve bawk. Hummingbird par zu dawt hi boruakah an dir char char thin a, mahse heng pangpar zu an dawt lai hi chuan an ke vei lam hmangin a par hi an kuai kau thin. Pangpar zu a dawt lai hian pangpar chi nawi eng te tak te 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 chu an lu ah a kai teuh a. Pangpar dang an va tlan leh hunah a chi nawi chu pangpar chhungah a tla a, pangpar chi a lo insiam theih phah ta thin a ni. Hetiang pangpar zu dawt thei tura duan a nih avang hian a tan rilṭam a hlauhawm lova, a chi siamna puitu a nih man hi a tel zel a ni. A pangpar tan pawh a chi thlahna puitu hi a hlu hle. Hummingbird leh heng pangpar hi an inkawp fuh hle a ni. Heng pangpar hian a tirah chuan an chi insiam nan rannung an hmang tangkai thin a. Mahse hummingbird an lo lan tak hnu hi chuan rannung aiin an tangkai zawk tih an hre ta a. Rannung dang ai chuan sava chu an thlawk chak zawk a, a chi an pu darh rang zawk a ni. An hmui sei tak tak leh an lei hi pangpar zu dawt nan a remchang em em mai a, second khatah vawi 14 te an hip hman thin. Pangpar tan pawh hmun hrang hranga an chi pu darhtu hi An hlu em em bawk a ni. An chi pu darhtu sava te mit lak nan pangpar hi mawi em em maiin an par vul thin. America khawmualpuiah hian pangpar rawng chi hrang hrang, an pianzia pawh chi hrang hrang an tam em em a ni. Hummingbird te hi pangpar chi pu darhtu an nih rualin pangpar a zir hian sava taksa pawh hi a insiam danglam ve bawk. Sava thenkhat chu an hmui a lian deuh a, thenkhat chu an hmui a tein a kawm ve bawk. Pangpar leh hummingbird inkawp fuh dan hi khuarel thil mak zinga pakhat a tling a ni. Hetiang taka an inkawp fuh avang hian kawppui dang thlang thei pawh an ni tawh lo. Heliconia par ang te phei hi chuan An chi nawi pu dartu atan sava chi khat bak hi beisei thei an ni lo a ni. An inkawp fuh em em na hian ngaw chhunga thil engkimah hian nghawng a nei a. Ngaw chhung hmun thenkhat hi chu nungcha rilṭamin a khat a, a ram chhim thlang lam phei hi chu ngaw pik tak a ni a, mihringin an tlawh pawh mang loh hmun niin. Helaiah hian Osa Peninsula a awm a ni. Osa hi Pacific Ocean kama ngaw ropui deuh mai a ni a, khawvela thil nung chi hrang tamna ber niin an sawi thin. Nungcha vang tak tak an tam a, thinga cheng chi tamandua te, tapir hnar sei chi te bakah zawng chi hrang pali an awm a. Bawkvaka kal chi te, sakei lam chi puma leh jaguar ten He ngaw pik tak hi an luah a ni. Thingah hian sava chi hrang zali chuang an awm a. Rannung, insect, chi hrang hrang sing chuang awmin hummingbird pawh chi hrang 60 an awm a. Heng hi Osa ngawa pangpar inthlah pun tirtu te an ni. Sava leh rannung te vanga lo awm thei rah te chu sava leh ramsa te chaw a ni. Zawng chi khat howler monkey te an awm a. An ni hian hummingbird vanga lo insiam thei rah an tlan thin. America khawmualpui zawng zinga a lian ber zinga mi an ni a, an chawpui ber chu thing hnah a ni. Hummingbird te vanga lo insiam thei rah hmin hi an duh hle bawk. He thing lerah vek hian Spider Monkey pawhin a rah a lo tlan ve mek bawk. An chaw ei za sawmkua aia tam hi thei a nei a, an zuana zan em em chhan pawh hi thei an ei nasat vang a ni. Chawhnu lam khawlum tak hi a naute an vah chhuah theihna hun a nei a, thenkhat chu an lo muhil bawk. Spider monkey hi an kut zung tang sei vang leh thinga khawsak an thiam em avang hian an lar hle a, mahse an thing thiamna hi an pian chhuah pui ni lovin a zira an zir a ni. A pui hian a no hi thla tlemte upa an la nih lai atangin Thing hnah kara thing rah lawh dan hi an zirtir tan thin. Thingah chuan an lawn ve thei mai a, mahse zir tur an la nei. Thei rah lo tur chuan thing ler atanga hmun danga pakai te zir a ngai a, tunah hian thing ler sang taka han zuan vel chu a la zuam chiah lo a ni. Zir tur an la ngah a, a pui hian thiam taka a zirtir a ngai a ni. A no chuan a pui taksa zawhin thing dangah a pakai ngam ve ta a, a lawmman chu thei tui tak a ni. Hnuai lam luiah te pawh hummingbird chi khat ut nempui chuan hmun nuam tak a lo hmu chhuak a. Tui thuk lohna lai hi an tan hmun remchang a ni a, inbualna hmun nuam tak a ni. A pa pakhat pawh a rawn inbual ve ta. Nilenga pangpar zu an dawt hi chuan an taksa hi a ban chuap thin a. Chu chuan an thla te a ti rit thin. An taksa bal tifai a, a zang thei ang bera an awm a ngai a ni. Dilah an inbual a ni emaw, tuikhawh thla an inbual a ni emaw, an taksa hi a fai a ngai hle ringawt mai a ni. Tuia an inbual zawh hnu chuan an hmula bawlhhlawh kai leh an hrik te chu ngun takin an thian fai leh thin. An meichona bula an taksa peng pakhat hi an thau awmna a ni a, chulaia an thau mawm chu an taksa ah hian an hmuiin an chulh thin a ni. Hei hian hun a duh rei ve thin hle. Hummingbird sava te ber chi pawh hian hmul sangkhat zanga chuang an nei a. An hmul zawng zawng hi fai takin an han khui a, chumi hnu chuan an rawng hi a tle sar mai a. An hmul tle neuh neuh mai hi mit tivai rum rum khawp a ni thin. An zi mar a, an hmul chu an han thing pharh a, thlawk chhuak turin an inpeih leh ta. Osango-ah hian hummingbird bakah Sava chi hrang hrang an awm a. Vaki pawh rawng chi hrang hrang awmin Meko vaki sen mawi em em mai te pawh an awm. Ngaw bul lawkah hian Pacific Ocean tuipui zau deuh mai a awm a. Macaw hi tuipui chungah thlifim dawngin an thlawk kual thin. An thla pharh hlai zawng hi Fit thum zet a nih avangin darkar khatah mel 35 thui thleng thei khawpin an thlawk chak thei a, thei rah zawngin tuipui kamah hian an thlawk kual thin a ni. Ngaw sir khawimaw laiah chuan Vaki nu leh pa upa lam tawh hi almond thei rah tlanin an lo awm a. Hummingbird in pangpar zu awmna an hre thei viau ang bawkin Macaw te pawh hian ngaw hi an hre chiang ve hle. Thei tlan chi awmna lai hi chu an chhinchhiah chat chat emaw tih mai tur a ni. Macaw vaki nupa hi dam chhunga inkawp chi an ni a, an intawn vawi khatna atangin an induh tawn em em mai a ni. Kawppui tur thlan fuh hi a pawimawh a, kum 75 vel zet te an dam thei. Mahse, kum sawm chhung te an inkawp hnu chuan intihthiam loh chang te chu an nei ve thin. Tuna kan hmuh lai te pawh hi an han intibuai deuh a, mahse a hnuah chuan insual aiin inchhaih an ang ta mah mah zawk. A tawp a tawpah chuan an inngeih ta hle a, tuipui thlirna remchang chu nupa nun hmanna hmun remchangah a lo chang ta. Anni nupa hi chuan honeymoon an kham thei meuh lo a ni ange. Macaw sen te angin hummingbird te hi chu an inpawl hnuin an inkawm zui tawh ngai lo thung. Ngawpui hmel hmang ti danglamtu heng sava te tak te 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 hi chuan kum tin kawppui an thlak ziah a, hei vang hian kum tin an intih nalh a ngai tihna a ni. He sava hmui sei tak pawh hi inti nalh turin a inruahman ṭan mek a, ani hi kawppui tur zawng mek a ni. Kawppui tur zawng a pa hi awm khawmin thiam thil entir siakna an nei thin a, hei hi lek tiin an sawi thin. An fukna atangin an tih tur chu an ṭan ta a, a hmasa ber atan an han hram lauh lauh phawt a, midangin an rawn zawm ve zel a. Reilote hnuah chuan sava zai pawl an siam ta hi a ni hawt mai. Hummingbird hi sava hram chi ah kan ngai lo mai thei a, an hram chiah pawh a ni lo reng mai thei bawk. Mahse, a muang chi a ngaihthlak chuan beng a verh khawp mai. Mahse hummingbird hi che rang chi an ni a, an hram pawh hi rang tak a ni. A hram chu sava dangte pawhin an lo hre ve a, a kawppui awm mi a nu pawhin a lo hre ve ta. Hummingbird dang ang lo takin hermit an tih ang chi chu a nu rawng leh a pa rawng a danglam vak lo a. A nu rilru hneh tumin a pa chu a han lam tan ta a. A meite chu ti parin a han ti kang ak ak a, a nu mit lak a tum a ni. A nu pawhin mawi a lo ti ni ngei ang. A hmunah a va en dik ta a. Hmun hniam lam ngaw atanga hmun sang thli tamna hmun thlengin hmun tinrengah hummingbird sava te sul hnu hmuh tur a awm a. Hmun harsa ber lai thlengin a awm a ni. Costa Rica hmun chhengchhe lai te chu chhumin a bawm chuk mai thin a. Tlang kangin a siam Telemancas tlang hi he rama tlang sang ber niin feet singkhat sang hnih a sang a ni. Helaiah hian khawvawh lam hi tuikhangna hnuai lam a ni a, thli thaw ah te hian kat sulphur rim a nam rum rum thin. Heng tlang pang chhengchhe tak tak zingah pawh hian pangpar awm ang ang chu hummingbird te hian an lo tlan thin a ni. Hummingbird hi an mahni tawkah an kawlh ve hlawm hle a. An tum pawh hi ruh thin tak a ni bawk. Telemanka tlangah hian hummingbird chi hrang hrang an awm a, thenkhat hi an lian deuh a, an thla pawh a hlai a, tlang pang thli tamna hmuna thlawh dir a awlsam sawt a ni. Tlangchhip hmun sang, thli tamna leh khawsak nana harsa takah pawh hummingbird te hi an awm thei zel. Kut zungpui aia lian bik lo tur Volcano hummingbird an tih hi Telemancas tlanga helai hmunah chauh hian an awm thin. Pawisa thir ai pawh rit bik lo tur a nia. Tlang lama pangpar te tak te te zu an dawt a, an par zu dawt tur mil tawk tur chiah hmui an nei bawk. An thil ei theih zat pawh a tlem a. Ni khatah calorie singkhat sanghnih vel ei thin ang an ni. An pangpar tlan thin hi a tet avangin zu a nei tlem a, dawt nawn sek a ngai thin a ni. Pangpar hi an inchuh ve nasa thin hle bawk. Heng hummingbird thlahtute hian hmun hniam lama sava tamnaah an duh ang tawka pangpar zu tlan tur an chan thin loh avangin hmun sang lam hi an rawn pan a ni. Tunah chuan he hmuna khawsa tur hian an insiam rem tawh a. An taksa mil tawk zel turin tlangah hian pangpar te tak te te an tam mai. An te hle nain thlai chi insiamna tura puitu tangkai an ni a, anmahni vanga thei rah lo insiam hi nungcha dangte pawhin an chhawr tangkai em em a ni. Flycatcher sava pawh hian tlang sang laia thei a tlan thin a. An chi thlah hun lai chuan Volcano Hummingbird pa hi feet singkhat sangkhat a sangah te an awm thin. A nu tana hmuh awlsam turin langsar takin an inpho lang thin a ni. Mahse chi a thlah fel hnu erawh chuan boruak nuam zawk lam an pan a, a nu chuan Chhum chung lam hmun sangah bu neiin a no a enkawl ta thin a ni. Thlipuiin nasa taka a nuai thin thing zarah a nu chuan bu a chep a. Hmun sang a nih avangin thli a tam a, a bu hi rinawm taka cheh a tul thin. A tui hi bin mutiat vel lek niin. Tui pahnih a nei thin a, a tui hi kar hnih hnu velah a keu a, tlang sanga cheng tura sava chhuan thar an lo chhuak ta thin a ni. Tunah hian helai tlangah chauh ni lo, Costa Rica ram hmun tinah hummingbird chi thlah lai a nei a. Tlang sang lai atanga hmun hniam lam ngaw-ah te chuan a puiin bu an chep hlawm a, an bu cheh nan hian hrui te, Lungsam te an hmang a, maimawm ril chenin an hmang thin. An bu hi hmuh harsa turin an chei a, a chei nan hian pat ek ang chi an hmang thin. A hmui kawm chi pawh khan tuikhawh tla kiangah palm kungah bu a chep a. Thenkhat chuan khawthlir nawmna lai thing sang takah an chep bawk. An bu hi a naute len hnu pawh an chep lutuk loh nan a fan theiin an chep thin a. A no a keu hnu chuan a pui hi a buai thei em em mai a, a no hian minute 20 dan zelah chaw an ei a ngai a ni. Hummingbird pui zawng zawng hian no chawm nan pangpar zu an hmang a, a hrawkah hian pangpar zu dah khawlna a nei a, heta a dah hi a no chawm nan a hmang thin. Pangpar zu hi a no dam chhuahna atan a pawimawh em em a ni. Mahse a no hi an lo chhan lenin protein an mamawh ve tawh a. Pangpar zu bakah rannung te pawh a pui hian a pe tel ve thin. Thlawk chunga chaw zawng chi a pui hian ni khatah rannung sang hnih vel zet a man a ngai a. Kar thum vel a lo nih chuan a naute pawh an lo harh ve tawh hle. Sava no chuan a thla hman dan a zir ve tan ta a, mahse a la thlawk chhuak thei chiah lo. A dang pakhat chu a vawikhat nan a thlawk chhuak ve a. Mahse a hmui hi a la hmang thei chiah lo va, kar hnih te a liam chuan pangpar zu a dawt ve thei tawh ang. A thlawk chhuak thei tawh te pawh a pui hian chu a lo zawn sak zel a. A pui chaw zawng hian a no a chawm chauh a ni lo a. Sawi tawh angin hummingbird hian pangpar zu a dawt pahin theirah insiam theihna turin a pui nghal a. Thei chu a lo hmin chuan Ngaw chhunga nungcha chi hrang hrangin an tlan ta thin a ni. Costa Rica ram hmun laili laia tlang sang te hi nungcha chi hrang hrang an tam berna a ni a. Ngaw ah hian chhum a zing deuh reng thin. Heng thing hmun hi chhum lei vak ang chi hian a bawh deuh reng a. He planet chhung hi thil nung chi hrang hrang an tam berna zinga mi a ni. Thing par chi a tam a, hummingbird an tam bawk avangin Heng thing te hian rah tam tak an lo chhuah dawn a ni. Heng thingpar leh a rah te hi a tui mai a ni lova, a itawm hlawm hle bawk. Khawvela sava te ber a ngaih Snowcap Hummingbird te hi Central America an tih laia chhumin a bawh ngaw ah te hmuh tur an awm thin a ni. Inches hnih vel leka sei an ni a, a chhipa a var lai hi A nu a hipna pawimawh tak a ni bawk. A chal var tha piang hi a nu in an duh a ni mai. A nu hi a pa aiin a rawng a dal deuh a, hetiang hi hummingbird zawng zawng nih phung pangngai a ni. Hummingbird sava nungchang hi ngun taka zir chian chuan thil inthup tam tak a awm ve thin. Tuna kan hmuh lai hummingbird chi khat hi a in ei puar tawh a, a chawl hahdam mek a. Mahse chawlh hahdamna hun a nei meuh lo. Heng sava hi intihbuai hriat deuh mai an ni a. Chaw ei tur tamna an ram hi an hauhna thei em em mai a, ram hauh nan hian insual an inpeih deuh reng mai a ni. A pa hi an awm a dum pawl niin an mei lam erawh chu a var a ni a, a nute erawh chu a hring lam an ni thung. An rawng a lo inang lo bawk nen a nu hi a pa in an ti duh dah thei viau mai. Thlamuangin chaw an ei hman meuh lo. Mahse a nu thenkhat hi chu an fing riau a. A pa thenkhat hi nungchang mak deuh an awm ve bawk. An pian tirh chuan Jacobin an tih sava zawng zawng hi a pa rawng ang vek an ni a, a nu hi an lo puitlin hian an rawng a rawn danglam ta chauh a ni. Mahse a nu panga zinga pakhat ang vel hi chuan a pa rawng ang hi an la pu a. An puitlin thlengah a rawng pawl pu an awm ve thin. Hetianga a pa rawng an lo put avang hian a ruala an awmkhawmna ah pawh en hran an hlawh bik lo a. Pangpar zu an dawt pawhin buaina tawk lovin an duh tawkin an dawt thei a ni. Hetiang hi rawng hmanga inbumna an ti mai a. Hetiang hian han en mai piah lamah hian thil inthup tam tak a lo awm thei a ni. Chuvangin a nu thenkhat tan khawvel hi thil hrehawm hlang a ni bik lo a. Hummingbird te hnathawh pawimawh tak avang hian chhumin a khuh ngaw te hi thei rah chi hrang hrangin a khat thin a. Ngaw ah hian ei tur a tam avangin Theira ei chi sava te chuan intihfaina hun tha an ngah phah thin a ni. Sava mawi ber nih tumin an in el nasa thin a, Mannequin meisei chi pawh hian sava dang zawng zawng aia nalh a tum a ni. Mahse, ngaw chhung thing zingah hian sava mawi danglam em em mai a awm tlat. He sava hi Aztec leh Mayan ho phei chuan an ngaisang em em mai a. Thlarau khawvel atanga lo piang ang maiin an mawi reng a ni. Vaki chi khat Resplendent Quetzal an tih hi mi thenkhat chuan Khawvela sava mawi ber angah an ngai hial a ni. An mei hi a seiin an mawi em em a, fit thum zet a sei niin a nu an hipna hmanraw pawimawh tak a ni. A nu hian a pa aiin mei an la nei mawi zawk mah a, chu chuan a pa hi a lo hmu reng a ni. Mahse a pa hian a nu zingah thlan tawh a lo nei tlat mai a. Kumkhua a kawppui tur a lo thlang fel tawh a ni. A mit hi a lian tha bawk a, he ngaw chhungah hian ei tur awlsam takin an hmu mai zel. Thei rah chauh ei chi an ni. Theiah rau rau pawh Aguacatilo hi an duh hle a. He theirah an nei hian an dawlh mai a, an dawlh hnu chuan minute 20 vel an chawl a, an pumpuia thil thurin an thil ei chu a rawn chiah zawp thuai mai a ni. An pumpui thil thurin a chiah zawp hnu chuan a mu chu an chhak chhuak leh mai thin. Hetiang hian sava mawi tak tak te hi thei chi theh darhtu pawimawh tak an ni. He vakipa hi chhungkaw pa a ni tel a, a bu lamah a no ril jam tak takin an lo nghak mek a. Hummingbird te ang lovin Quetzal hi chu nupa no chawm chi an ni a. An thei ei thin hi a lian deuh a, a no tan chuan dawlh mai a harsa deuh. Mahse harsa tak chuan an dawlh ve leh mai thin. Sava ei hnu thing chi hi a tiak tha duh bik leh nghal. Sava no nei hi khaw awm danin a ti buai viau thin a. Costa Rica ramah hian khaw awm dan hi a inthlak thuai thuai thin a. Fur hun te hi a inthlak fo a, tunah hian ruahtui hi a tlak belh zel dawn niin a lang. Hetiang khaw awm dan inthlak zung zung thin hi he rama nungcha ten harsatna an tawh phah thin. Hummingbird pawh harsatna tawk thin zinga mi an ni. Pacific tuipui kamah hian thing a tam mai a, hetiang thing te hian tui fawnin tui a rawn chhawp chhuah chu an hip ber a ni. Tuipui tui al leh tui thianghlim, fresh water, intawhna laiah hian thing hmun a awm a, chu chu mangrove an tih ang chi hi ni. Tui a lo fawn changin thing zung te hian lei tha an lo dawl khawm a, chu chu thlai hian an ngeih em em mai a ni. He hmun hi inthlak danglam fo tura duan ang mai a ni. Ngaw hi tui phone in ni khatah vawi hnih a chim thin a. Thil nung chi hrang hrang an cheng a, sava chi zariat sawmnga chuang an awm a. Awle te pawh an awm thin. He ngaw thing zung tam em em mai karah hian nungcha te tak te te pakhat awmin ani hian mangrove hmun hi pangpar hmunah a siam thin. Mangrove hummingbird te hi khawvela sava vang ber pawl niin Helaia ngaw hmel hmang ti danglam tu ber an ni a. A pa te hi a pawl leh a hring niin a nu te erawh chu thing rawng mil turin a vut buak rawng an ang deuh a ni. Hummingbird te hian mangrove thing hniam te te par zu an dawt thin a. An theihna apiangah pangpar zu hi an zawng zel a. An par zu duh ber chu Inga par a ni a, a par rim hian vanilla a ang deuh a, a rah pawh hi ice cream bin an ti mai. Sava chenna hmunah hian zawng pawh an awm a. Helaia zawng hi Capuchin hmai var an ti mai a, he hmun nen hian an inrem hle. Chhungkaw tam taka khawsa chi an ni a, hummingbird te zara rah thin thing rah hi an chaw ber a ni. Chaw an zawnna lamah hian chhungkaw zinga a lal deuh te chuan a tui tha an chang deuh bik thin. A tleirawl deuh te chuan a tla te an chhar mai a, an dinhmun a inthlau viau. Mahse thei tla zawn hi thil hlauhawm tak a ni. Mahse eitur tui duh chuan hlauhawm hmachhawn a ngai tlat si. Heng zawng fing tak mai te hian ni khatah mel hnih a thui te an kal thin. Engtik lai pawhin an kal a ni ber mai a. Hei vang hian hmun hrang hrangah thei chi an theh darh a, hummingbird te nen hian ngaw hmel hmang ti danglam tu ber an ni. Mangrove a thing zung te hi a inpawlh chuat mai a, Costa Rica rama nungcha te ang mai an ni. Thing zung te hi an inzawm kual nasa a. Chutiang bawkin nungchate leh thlaite pawh hi an ni a. He hmun danglam taka khawsa tur hian an inmamawh tawn vel vek a ni. Hetia thil nung chi hrang hrang inawmpawlna ah hian sava te takte, hummingbird, hi a pawimawh hle a. Pangpar zu an dawt a, tuiah an inbual a, an rawng a mawi a, an chaw zawng te leh an nunphung zawng zawng hi America khawmualpuia nungchate tana pawimawh a ni zel mai. Chu chu hummingbird khawsak dan hi ni.